subscriber sang khat chin le en reizong dar kar sang thum tin tur chuanin monetize tura tin tur chuanin la hau tak ve don khop mai ma ro chu sum le pai bei sei han dil thua kan ni lem no deuh boka chu te chung chuan subscriber te viewers te lo pun ve lo hi chuan mani hi lo phur om ve thina a ru tak hi chuan ri ru wa thanem ngai hi chu lo na ve ang reng tho zel mai duna subscriber hi zakwa le somnga vel kan nei ve to mak ve khop mai lawm ve tak chu de